The Last Warrior, Root of Evil chân tira chuan chẳng thupa Ivanan an ram sipai te hnung zui vein mi pui timang ang em tu kalabak an ti mai chu manan tuma an rin angin an man thei mai lo alo bon na samai si an hau tupa mong se saklain Ivanan a pet chora an hau tupa mong ri thlor mai atopa hlapfuin ipan khung thei sha mane anua fasha no pang Leslie chu bazara lo langin ari la tramani ti hriat ngoi ngoya ama chang omte en lai chuan dor nei tu pa chuan kalbo turin tia Leslie chu kalkol zelin mai chapakhatin basket a thei thanem tok taka khai lai chu muin an rin lo hlanin a ruk saka ma se chunu chuan atlan chilai chu muin a mela chin chia kara chumi nuwa Leslie e pula e lai chuan hlavak lo thil eng chu muin makati em awang chuan en cheng turin pan nai ngal pangpar eng sep sep a mu chuan thlia tuma a hling chuan a kuta chun thi saklat mai e puloruk saknu chu lo kalin a chung tom na zopa chuan pangpar chu lo tum vea ma se ni puna thlia thei lo wang chuan an kalsan nga lo ne chu ti lai chuan Ivana chu in thleng to in thu thlenga chuan a lo ha chol meka a bial nu wa sipo lo lutin ani man dan te chu zota Ivana chuan lubung an man thu te hrilin in ngai zong an lani boka an hlim hmel hle mai avoi khanna tan Ivanan va si chu noi sen pein an hnim nga la arim tui ti em awang chuan a kai mok mai a chak chhuar rualin an in veng tu chuan Ivana bluetooth speaker chu thalin a ron kap papa lungtong thei ka fuel ti zui anu a chang siam atum fein a generator chu lo chun chiat sak le a Leslie taksa pangpar hling tur chu try darin khumbeden a khwa lo sika e puloruk sakpana khoi ve wang khan atur lo kai vetlat mai Ivana chu apa in magic ngun nam omna lu druin ngun nam chu la khovel changkang lama kirna tur ronjam chia in alut nga la coffee chu chokin bual thlenga chuan in chia chumini chuan generator le amamo dangte lam khomin dorngak tu hna chuan thingtlang lama zin tur thu hrila no pangte Leslie shwai tu me chapakhat khan doi thiam Peter baba yagai puina chu ngenin Leslie chu ti dam sak turin nge na baba yagain Leslie chu hnimin asam pher chu zai thak saka me a thea me khu chu en pain baba yagai chuan me chano pang chu tharau sualin a chen chil ti hrilin shoma toraya chon thatjok mai turin lo tia Leslie ron shwai tu nu chuan baba yagai chu thinrim takin a hawa ti chuan an kalsan ngal bazar ko thler lai ate chuan mi zumurmurin na ten lo thoka tui chung tlangwal po lo om vereng mai Ivana chuan toilet paper lo zuar kwala a dor tu pa chuan lunglu pol nen chuan a lo thlenga lalin veng tu pakhat feni sa chuan mihring lian tak man chung chuan kho chunga ron thlengta a sakor chung tang chuan chukin Ivana ma wasi om chu a chhai kwal vela Ivana chu thamlo takin a bia Ivana po ngoi mai tum lo tu tan ma hlo om lo mihring lian imana in ti thei ve le ngal tin anui so ve a mi puite chun lo nui dar dar mai Leslie te chu pangpar om na mun lampanin baba yagai soikha adikem ti fin fian tuma ragale pani thu ron shilin an pani chona ron phuara khua sipaite chon in elnan lo nei dona anin elna ma saber tur chu tui chung tlangwal chuan na takin tui phunga chu chu ne takin an om phoin an lo dang tur ne pakhat chon en chin na chu paltlanga anua tui tlangwal chona ron phu thut mai in elna pani na chu thil har sa tak tak paltlang tur nia chu ta chuan mi pakhat chu thin khamphe zolai chuan dragon no tein atlak ngei theinan alo ti boi chena anuai chir oma chuan atla tha a dot le tel tur chu lalin veng tu an sipai ho pa kha nia mi pui ho pon phur to hle mai lo lo min an lo ri nuai nuaya ma se Ivana chuan alo ei lo mel lu tuk ringot an sipai ho tu pa chuan all sam takin thingin khamphe te chu zoa dragon no te po chu a beng thlatop mai a thlen trap nu chuan zuang phein vanai thlak takin in hamtanga arem hrian na mang chuan a lon chuak thei ram atopa chuan in ti thei takin a ban a phara Ivana ne chuan an in el hle ti lang chiang reng mai anua a chakna zong zong seng khomin mihring lian tak chu a pot kanga anua chuan kaltlang thei nga len inel na chu zo thei ram ane anua changtupa Ivana po chu inel na chuan ron tel vein mi puirin lo le tum lo deuh main
anin elna har sa tak tak chu aron paltlang ve thei zel mai anu rei vak lawa chum kar tang doi thiam galiai chu aron thlok tha fanu anga lo en thren varvarai po chu lo tel ve a anlal pa chon sipai te bula chuan man turin thu pe ngal ma se galiai chuan a magic lo mang vatin sipai ho mi chu ti del saka athu noya da ngal vek mai mi puite chu chi ain an tlan cheta anram sipai te na chuan anin be ngal char chara vanla man thlir chuan magic ngun nam chu doi thiam dang chuan an lo ru mana finish chuan a fake kho zuin ivana na cellphone in a vom fu hlawa doi thiam pahni ne chuan anin beijui ngal mai ivana ngun nam chu apa lama the phein apa ina von chuan thil ti theina reng reng lo om to lo ti a hre thei tatlat mai ma se misual te chu beilui ta thawa apa chuan an him jok nan ngun nam ne tlan bo turin atia kalabak chuan changtapa tran puina lo dil ivana chuan tran puin an tlan chia baba yagain a arin tlan the ko lai chuan sipai hon ron lang zui ngal arin chu luya zuang thlain tlan che to misual ho te chuan an ngaya ma se ivana te chu an din na thing korong chung an lo biru kar mai baba yagai chuan an zawai hne na thon thu pakhat man lai doi thiam chungchang a hril hloma chu doi thiam chu a thil phalin mi te chunga po chuan angil nei em ema mi thi te po kai thau thein re lo te hnuwa thi don ani ti en hria ma se zirlai no pang pakhat kaschi chu thlarau sol hne na in thoin arong bol turin in hlana thlarau sol chon lo pomin thil ti theina chu pengal kaschi chon lung chu choin azirtir tupa hnuai lamom chu lung chuan a deng thla a chu ta tang chuan zirlai no pang kaschi chu magic chunga thu nei tu lo ni ta ne ma se zirtir tupa chu ala thi mai lo a doi thil ti theina nen le hnuai a chuan rei taka in phuma kum sang thum lai ral nu chuan a thil ti theina lom te chu lo pung chho zelen a chak tial ti ala atuka ivana te chuan thlerkar pakhat chu thlengin chu thlerkar chuan a pui thei ngei baba yagai chuan a ringa chen lo in thlun zom put chu doi thiam peter chuan muin ivana chu choi kang turin tia ma se choi zo lo tlat mai chu wang chuan sipai ho pa chu choi tira doi thiam baba yagai pon thei rap thil ti theina ei ruin chen chu ol sam takin choi kang ve thei tatlat mai an din na chu ron chein an hnung lama sanghalian pui mei chu aron lang chuak nga la chen an han po chuan an din na sanghalian pui chu zoi zoi na thlok chuak ngal arin tlan chaka even aten lau ma motin galiai le a ho te chuan la ngat ngat mai atopa manin varvarai lut ngal alo ruak vek se arin halan tumlai tak chuan arin pakadron kalin aron chana an tlan san ngal wang wang mai sanghalian chunga chuang te lo lang velein tharau sualan hne thei dan tur hretu chu zirlaino pangkas chia kha nin land of the dead tan ina baba yagai chuan an hmu thei ngei tur thu soya ivanan baba yagai hne na tang chuan thei rep thil ti theina chu alo ruk sak peka chumi hnu chuan ivana sweet ena kor chu sangha thok na do ta chuan ati tlapal hlau mai sangha chuan a balance lawin baba yagai nan zon thlak watangai thu soi nga la finishan pakhate te vom kai hnu chuan ivanan zon thlak tum ve a ma se sangha chuan vura supal hlau mai vasi chuan hlau thong takin lo fuya ivanan pitari theire paruk sakha engal vatin sangha chen chu zan mel takin a choi ve theita van lam hoina pot vaka ivana chu meilama tol thlapalin vanai thlak teina thente bula thleng thlalhol mai ankal zel hnu chuan land of the dead luna chu thlengin vurin a lo khu veka anni ho chu veng tu mai lian tak nei pakhat chuan lo biain ivanan land of the dead a luna chu adila veng tu chuan lo narin zona pathuma zot ngal ivanan chang thei vekin an hma lung hluam chu ko hmua thina tanga veng him tu turnin tu pol lu tapiangin an keng turani tina hrila ivanan lunghlu chu lain zirlaino pangkas che chu mungei tumin lut ngal lunga chuan pa chevela en kwal lai chuan ivana chuna pa hmuthuta enge hetai ti tina zot ngal anin sual boila khan thingzung in chun palin athi thu apa chuna hrila apa chu nun le thainan lunghlu chu pek me tumta apa chuna thi hun to thu sein alo nara mi zong zong chan chu kher ngai lo thu hrilin zirlaino pang upato tak kasche chu alunga chuna hroi tira zana meite chemin baba yagai chuan kasche chu thila zota engma hriat to lo thu hrilin baba yagain fianena khong fok mai
anua thiltlema zong ran hre chuakin zirlai no pangkas chia ani ti chen hria thuran soile chuan baba yagai chon maya benga kasia chon zirtir tupa chu lunglian taka den thu hrila chu chu khopui lelia om thu ron soi chok thai ngal chumi nuan kholam pan chon chuakin tlang le lui tam takte chon paltlang le a cholan rot nu chuan ivanan akhovel changkanga le le tum chuan angun nam chu ve le a mase power la zotlat se le a vi bur nuwa in charchin amang le theita an khovel changkang taka chon kalngalin anin tura ron ken sakloma ivanan anom sakdu wanga ngun nama man thina wang chuan wasi lungni lo hle a ivanan pitari there paruk sakha eile in lunglian tak choya anua chon ngun nam chu thugrung hal hadam takan chollai chuan fenisa na lo venga anin ring lo lai tak chuan a oma thalmuron burchat mai thalkap tu chu varvarai lo ni rengin a hote chu tir ngala midang ho chu rang takathawin anin sual zui ngal ivanan ngun nam thuru khala katum adelna lunga choi zo to silo theirep kha ele tuma alo zo to boxi abom rok chu liak taringota baba yagain atherep ruk chu shengalin hauta shepa mel ti chuakin baba yagai chuan midang te chu tlan cheturen tingal varvarai pon ngun nam chu alo la ve boka galiain om na hmuna tang a magic mangin varvarai ngun nam tlan bau pui te lo hmuwa tharau sual chu thinrim hlein varvarai chu zui turin tingal vum phakin anin sualna lama ngun nam chu tatha galia chon varvarai chu a thui thwai dangteng bukin amita ti del sakngal dai mai ivanate omna tanga hlalo te a chuan million le dragon tel lo oma lengun nam om chu million chon lo muin alangal anu rewak lo ivanate nen token ivanan ngun nam chu dil ngal an pahni ba ka kalabak le dragon no te nen chuan lalin chun beya dragon no te chon kalabak chu ti alin veng tu te chu an be char char ngal chu te lai chuan fini support chu lo chat thatre pen magic tui chu choble chilina lo dam ta vek mai man mo takin ivan chu puiture na kal ngal vasipo chuan ne so takin misual ho chu lo be ve zela ivanan lung chu angun namina sat bung ta mok mai relo ten nga nuwa engma thlen chuan lo wangin kastia chuan lung om na lai taka hria to lo thu soya ma se zirtir tupa tha na lai takha hre chuakin ivan ne na zirtir tupa chena hmuna ni thu hril ngal ivan chu lung om na chuan vakal vatin kastia chuan thildang hre chuaka ivan ne na lungchu ti chelo turen tingal ati chia chuan anwai oma zirtir tupa chu zalen don wangane ma se ivanan lungchu alai takalo phelmana lehnoi tharau sual kumsang tam taklom to kastia zirtir tupa chu azalen theita ramhoi lian takalo in siama ivan chuan ngai ne vedewin angun nam chuan satum ngal ma se thei mai big lo tlat ramhoi chuan angun namin engma ti theilo thu le ne thei mai mai ni lo thu a hril hloma ramhoi chuan a zirlai no pang michael tia kau thin kha hre chuakin a hrui zung chuan kastia chu phuar beta alung hlu thina lakatanga hum thei tu tur chu phor chuakin hun rei takalo nga to khani na soya ramhoi chuan kumsang tam tak le hnuai tan hreom zia hrilin thi theilo na lung chu kastia hne na chuan a peya chatuana tan le hnuai chuan a phum ngal malte ten ramhoi chuan a hrui zung mang chuan le hnuai lu pui zela dragon no te na lo ti boy lai chu hun ram changa ivan chuan lai na lo beya ma se hrui zung chuan lo chunin vasipo chu lei chunga potlut ve mek boka ramhuain ivan chu tha tum lai takin angai tuana lama apa chu amulaya apa chuan tharau sual chu olsam taka hne the ni thule adam chan hrengreng turen lo cha ivanan adam chan chu vasile athian dang kalabak baba yagai kasiele an khomi puiten ni thu hrechuakin chu chuan chakna pe ngala ramhoi hrui zung te chu theitop chuina bele ta angun nam mang chuan khovel changkang lama lu pui ngal ta dai mai ramhoi chuan om na lai chu doilam thilamotin a hre thiam lo lutuka ivanan doilam ni loin khopui ni thu le cement manga siam ni thu te le omna hlat em awangin engthil ti theina malak theilo thu a hril tel ngala athil ti theina lak na ber leya mu ngal mai lo wang chuan a khural ta chem chema in lama ho ngalin vasi hne na ngai damadila vasi po chuna ngai dam thu lo hril ve ngal ivanan vasi chu in nei puya soma
in pin kasia po ani na ing ma threlawin aron thau chuak ve le a tuit langwal po huai sen takin aron lang chuak ve theita atop dona ram hnoi laman wak le a tun tum chu iwan po huai sen mel takhop mai an kalfen nuwa le tui tam tak eng tui nge ti po hriat lo tang chuan baba ya gai arin tlan chak tak no te aron keu chuak ta hlol mai an nu le pa te po ran lang ve ngalin hlim takin an no te chon tlan puya atop ta ni hun man nuam le